ole tun tuma chuan Sialsuk Pawlmang Chanchin thir hona kan nei dawna Pawlmang hi Sialsuk ten kum sang zakwa somnga pahnih khan lo zawh lom nan an lo hmang tran tawh a khang hun lai khan Sialsuk hi thingtlang khuwa chuan khulian ve tak in zathum chuang omna ani thina mihring an tamin kutna tho war khuwa tak po an ni thin thalai na thok lewa am mai an om ngai lewa fawang khuwa alo eng chho tana lo thlo mor bok nan po chiat an thlo chowa po chiat an zo chu lo zo nan an hmang thina lo an zo in alom nan Pawlmang hi an chang thin ani Pawlmang hi Sialsukin an chan masak ber na chu mual koiram sathlur le tur harram an nei kum sang khazukwa somnga pahnih kha ani a he mikuma Pawlmang chang masaber chu puzai thang liana puvel thanga fapa ani a hetia lo nei mi ten inti hlim nana darmang emo darbu emo manga lian do te u nau ti te ngun te thi pathi chang thei ti te dar in chonin an tum thina chudari in chon chu no pangten Pawlmang ti in an soi thina chu hing chu puitling thlangin mang chho zelin apinatan Pawlmang ti tun thlangin aphian ta ani tun ma deuh chuan Pawlmang hi zau khat nei tu ten lo zo nia lo zo lom nan an chang thina hun alo kala mimal lo zo ten thanrual sawmin lo zo lom nan Pawlmang hi an chang zui chho te zela kum sang zakwa somkwa nulama ero Pawlmang hi an chong zui tameu lo ani lo zo ni hian darmang le khuang te lo lama an phung lu thina nilengin darmang le khuangin anin oya tlailam alo ni in lo sul ho ma dawin an hoa kot chua inrem changa Pawlmanga in siamin kot thler an sur kian thi ani lo zo ni hian darmang le khuang te lo lama an phung lu thina nilengin darmang le khuangin anin oya tlailam alo ni in lo sul ho ma dawin an hoa kot chua inrem changa
Pawlmanga insiamin kawtler an suat luan thin ani Pawlmang hi nu le pa nula le tlangwal naupang chanin hmuhnom an ti thin em a nu bei chuan kang thak khopten Pawlmang hi an thlir thin ani Pawlmang changte hian belmang an keng thina a en tu hnai zual dat nan mangin an man phak te chu an hmai a belmang hi an ta dum vak zel thin ani Pawlmang thuam hi amoi lam ain atop the ang ber hi an man thin dan ani a maikor an vuah nge ya thuam atan atop top hi an hmang mai thin thuam in bel lawa kor hlipa belmang in tan tum thluah po an am thin thowa Pawlmang ti hmuhnom tu ber pakhat chu mipa hmeichhelema in siam hi ani hmeichelem a zei viau chuan Pawlmang hi hmuhnom phah hle thina Pawlmang then khatten nula chhai dan ang ten an chhai der phong thin bok ani soito ang khan Pawlmang hi a khono ti thei deuh thaw in an thina Pawlmang in hma an hruaya Pawlmang sir tuak ton tona thalai then khatten khualamin an kar che thina heta khualam hi tunlai khualam ang ani lawa Sialsuk Pawlmang an ti deuh bi kani Pawlmang hnunga dar tum tu le khuang vatu in an zuya hei ba ka hian lom hloten an zui bok thin mipuin hnung lama an zui dul boka malama thalai rolten kongpui khat tlakin an boka an hai zual chu Pawlmang te hian an da chun zel thin ani pather fanzon huwa lo zo te ina lu khomin zanria chakli an ki ho thin ani
kut na thok tu ten kumtin an thlom ha zo lom nan khotam takin ti dan phung an nei nual hloma ti dan ero ain ang lo hloma khothen khata chuan milema in siama mu nom siam po an om nual tho ome Sialsuk Pawlmang an ti tak anga ti ero an om lo thung tun ma deuh chuan tunlai ang hian eizon na dang a awm tam lo thina kumtin thawh hma nei hi an eizon na pui ber ani thina thalai rual in lawma thawh hma an na so thin te ngai tu na aluta khang hun laia cheng te tan chuan lunglen thlak thin kopin a rin om bule bal an thar that chuan hausa an ni maya chumchia deuh te a in dom kang clear thin te kha zonin zamoi le kamoi na hlutak ani tianga Sialsuk khoin thawh hma zawlom nana a hlim om the ang bera Pawlmang an Chanchin hi tun thleng hian a hlut zia le a hlim om tur zia hi hrilfak a tling chho tarin ani hi Pawlmang hi a hun lai kha chuan a hlu in hmu nom tak ani thin tun lai huna chuan chhunjom zel ta ila tun hma ang chuan hlut a hlo to lo mai thei nun phung adang lama hmu nom ti zawng te nuam ti zawng te adang lam chho to a khang hun laia thawh hma nei ten kum khata voili voinga te Pawlmang an Chanchin ang khan tun huna hian changve ta ila atun lai tong takin a boring kan ti viau to mai thei ani chuti rualin Sialsuk ten culture ang hiala an nei Pawlmang hi thamral tir mai ero oi ama thangthar zel ten kan hmer hriat chho zel theinan a theinga ti nun chhun zom zel ero apoimo khop mai
le khati zong kha Sialsuk Pawlmang Chanchin karon ti chua thei chin chu ania thir tu ten in lo hlut ve nge kan dei seya lom nga ya min lo tir sak tu te zong zong chunga lom thu kan se